Kingwei po company a chuan kal ta nge yin cake chu a kenga receptionist bula chuan Mr. Huao a hmu du thu chu a soya chunu chu a hma a Mr. Huao nupui tur thlanna interview lo omve Miss Lee I khan poisa a lo thamin meichhia kumsom nga hnuai lam shim shimin Mr. Huao hmu an tum chuan lo phal suang che a lo ti hi a lo ni kha sherengin chutiangin Mr. Huao chu a hmu mai thei hleinem engmi nge ini po kan shelawa appointment ineyami a lo ti zek kingwei chuan kanei lawa ma se api physical therapist kania ke khibada turin min ti ani ati chuan chunu chuan alo oilo na sa heng ke khaulam lu tuk himo dot even soi thiam lo ve I soi don ro te chuan oi om ve deuh hlek tur ten soi de che nang angmi hian Mr. Huao chu mu in thlem thuk thei inin ring china ti in a soi zui le shep kingwei chuan engthil nge moi soi le min lu tir du lo ni po in min pek sak mai don nia ati po chuan chunu chuan ka pelawang hetiang kek man tlom lut tuk hi Mr. Huao chuan ei pe lo topang alo ti le kher kingwei ngai dan po ni tabik lovin ani te chuan keiman ka penga ani moya lom ti in Mr. Huang office chu azong chana receptionist khan engthil ngei ti a tiang hian I du danin ikal kwal thei hleinem ti in a ke ken te chu a pai buak sak kingwei chuan engthil ngei ti hemi siam nan hian hun tam tak ka senga sin ti ma se chunu chuan I chuak du lo ve lamo lo enro I chuak khopanga ti le security au chu arwala lo van beta pona the chuak tur chuan ati a security chuan du lo angin lang deuh ma se inti lo chuan Mr. Huao ka shilanga meichhia hetianga ron thlem tum in lo dang lo ani ati a sha chuan aban khopang che u ati le zeka kingwei chuan ole Mr. Huao chu keima nge hian kan bia ange ti in a hma Mr. Huao in boina I to chuan min lo punchin ro ati kha sha chuakin kingwei chuan kol ta ngei ma se Miss Lee chu Mr. Huang office a chuan alo oma Mr. Huang kol don chu enin kan nupui ti angreng chuan alo save hi alo ni engi omzia Mr. Huang hian manami nu kha nupui tan anei te na emni ani theilawang ti in alo off sak maka call details te chu alo delete ve mak Mr. Huang chuan ron mu in engei ti ati chuan hei ithil poimo tur kalo kenga ati a alandan chuan Miss Lee hi Huao group a hian a thok ve ni ngei tur ani Mr. Huao chuan o lo da ro ti in Miss Lee chu a chuak ngal wat pon lama chuan receptionist chuan kingwei chu kek chhuat atla chu eitir tumpa in kan company chhuat ti ron ti bala avai hian ka ti fai tir le vek don se alo ti a Mr. Huao chuan ikol po ala lawanya engdot nge soibel ilatum alo ti pia pa office lama chuan Mr. Huao chuan call dong le in api in kingwei kha alo thleng to em changkha ama sam nge yani kha o ti in alo shila kingwei in Mr. Huao lo hmulo ti a sha chuan atupa chu zongwa tur ti in akalna a reideu to thu chu a shila Mr. Huao po rang takin pon lama chuan na chuak ngal Mr. Huao in pon lama chuak cha chu kingwei te kha an lo la insol na saviaw kingwei chuan receptionist kha changlo bar ve atum mek hi awa mu a Mr. Huao po chuan ti ngai na shelok lowin awa pot chen lopa liniu pon receptionist kha alo the thluwe ngala kingwei thinrim lutuk chu a tho shok to receptionist tu lawin soife anga zung in henu hian appointment po anei lawa nangma thlem tum che ani ka ringa lo lu ka phal lawa ti hian min ti ta ani alo ti ve Mr. Huao ero in kingwei khabethi sek chu a hmu chuan kutan thlak che ami ati dai kingwei chuan thinrim si makti box si chuan o ati vin hlura ngati nge kanin kar eng mai shil lawami ati la in ka shila a oidu hleinem ati vin le muk liniu chuan nang hian engma ishelawani hi ti in receptionist chu alo benga Mr. Huao thinrim chuan security tinen chuan aban ta vek mai ngai dam di lop ma se angai dam du lawe receptionist in Miss Lee engi motal soi ta che tia ka ti chan hi ati chuan Miss Lee lo om ve chu angoi maka engma soi du lawe
karin dan kha adika nimo atidu troka Mr. Huang chuan lo ngai thavek ra u he nu hi khoya po in mu reng reng ani chuan ka office a hian ran kaltir nga zel to ang che u ani lo chuan heta tang hian in bang nga zelang atilong longa kingwei chuan chutiang em ati angai lo ti ma se Mr. Huawin buli le idu ami ati taka chuan angoi le tadaya Miss Lee chu Mr. Huang chuan kingwei kor thlak na tur la tur ati in office a chuan pe phei tur chuan ati a kingwei chu office lama chuan alu pui ngal bok Mr. Huawin office thleng powa alakwa tlat chu kingwei chuan midang an om to chuang lawa tian min ven him tum hi angai to lawanya ati Mr. Huang chuan enge poi ti in kingwei in mi in min ngai kholo do na sin ati po chuan ngai kholo tur omami ti in na se so ta chuan anin en renga chuti lai tak chuan liniu khalo lutin Mr. Huang kan mi hmu tur te kha an lo thleng to a alo ti Mr. Huang chuan ole ti in kingwei chu a khabe ya chuan damdoi hnoi tur ti in a ei tur sang sang te chu soipa hian liniu chu peturin ati ngal boka kingwei chu alom ru viau adanga ya omem soimai kana yem ati chuan kingwei chuan ai ti in alo changa liniu chuan kan pu chu a soi chikim hle mai alo ti zeu Mr. Huang chuan en rumin an chuak duna Mr. Huang ta chuan nu chuan kingwei chuan anu chu kolin idamem ati anu chuan o kalom khop mai nurse ten imak pa in hospital bill zong zong aron peto o minti a liujian bula khan kalome ti min lo shil sak donya alo ti a kingwei chuan liujian chu anilo to pang kanin chen to box ya tunge nyang le ti neu newin midang pen ri a sha chuan anu chu nakina kanin bedonya ti in ko chu ada a message chuan tu emu chu tunge anu bilo pe zon saktur chuan ati ngal Miss Lee khalo lutin Mr. Huang nem tak hian ron ti a korpo chu alo khai phei a hmu tak lawa chuan kingwei eilo mel zeta bia in hei o I kor tur ati muk kingwei in la ka tum mai la in alo la wan nget lui cha la kingwei pon a pot deuh sok mak chu ti deuh ma se engma chu a soi du lem lawa kingwei in thlak nu chuan Miss Lee chuan Miss Su tiro hei hi tuna mi poimo tak Mr. Huawin a hmu te ta tur hi anya lo pe phei turin ati che ani chu Mr. Huang pelawin nangma nge in ipe ngal don nya ati chuan kingwei chuan ka om ve don ti na mo ti in mak chu alo ti dewa Miss Lee chuan o ompui turin adu che ani mel ati awang chuan kingwei pon oi mayin thilpek chu en atuma Miss Lee chuan enge ti tum tiang kha phala ni hleinem mi poimo takanya ien masak kha phal anilo tikhan petop ro alo tile a kingwei pon ole ani chuan ti in akal ve tamaya Miss Lee chuan an thilpek tur tak tak ai chuan an pathian fa an dil na berchin pathian chuan alo thlak hi alo ni kingwei chuan anin hmu khom na tur hmun alu ma chuan wages pakhat hian mem hei kan menu tura kan lo chhop ho turania diklo te a omem min lo chek sak ta che alo ti a kingwei pon en mayin a that vek thu chuan a chang kingwei chu lut ngal mayin Miss Lee khan wages kha menu en chu alo dil ve a wages chuan tuna Miss lut cha khan a that vek thu a soi to a ati chuan inga so te chu mi thar ni so thil ti sol pal ta se engtin nge keima ni in asin twar don ati vei zat zat an menu mi chen khat chu a thlak tir ta chewa wages chuan mak chu ti deuh ma se Miss Lee in manager kani hi tiang hi alom tu na chuan an du ati siwang chuan akal sun ve ta ngala Miss Lee chuan su kingwei I thil ti swal tur hi apoi don khop mai tuna mi tenen hian kan thodun lo phangei dona ti hi chuan Mr. Huang hian engtin nge ati angche ti in alom ru to viau an hmu tur te chu Mr. Huang le kingwei te chuan an lo hmu a an lo thu chap to a Mr. Huang chuan Mr. Zhang khonge inupui hi kan vak mu ve lo ve ati chuan Mr. Zhang chuan washroom a kal lok thu chuan a changa
an ni hi in she chato takan lo ni a Mr. Huaw I lo tlangwal to hle mai ti in kingwei chuan rim chang chu alo la ve a an thil pek tur chu a pe ngal Mr. Jang chuan nangni nge in hoi hom thin hle mai ti a hong chu an pathian naute nei an dil na ber thin pathian chu a mu chuan a thin chu a rim viawa alandan chuan Mr. Jang te hian mana changin pathian chu naute nei an lo dil thin to a masi anupui chuan fa anei theilo hi alo ni mi fel take mokati chewa min lo di ram vel mai mai amo kalom lo khop mai min za lo hle mai ati a Mr. Huaw chuan thil dik lo omanyang Mr. Jang ti in liniu chu thil pek khak tu te le thil omdan chui nga tur chuan a shila kingwei chu in soifia tumvya ma se Mr. Huaw chuan lo danga ei tur te chu an lo la chhop ve le cha kher Mr. Jang in en chuan min lo za lo hle mai tiang hi chuan kan thok dun thei lawang alo ti ngal tun tu hun ei tur chu arsa te thilmom tak tak le man tlom mel tak tak hi alo ni a Miss Lee po lo lut ve in o mi su heng te hi chu ilu ma in ien ma save lo mi menu te Mr. Jang te hian fa an nei chak ma se anupui a rai thei lo wangin tiang ei tur te le he I thil pek hi an holu to ka sin mi she thiam ra u kalo soi ve mai ni kha mi su hi ati om anglo ema alo ti vel khera kingwei chuan kalu do na menu po ka en ve thlap alom alo ti le a Mrs. Jang po lo lutin ar sarim te chuan alwa kan ron ti chuak ngal ut Mr. Jang in nga tingi alo ti chuan ei tur ka hmu son kalwa ka chuak tlat ti in kingwei chuan boy pui chu alo tuma Mr. Jang chuan angai lo chuak nga lang ati deuh muk Mrs. Jang chuan nang hian tung emaw ilo no kian le mi su khongai lo om da ya damdoi ina khan kalo kal le thina ilo om to ngai lawa ti in kingwei chu alo she hlau kingwei chuan ka kut ka tina a damdoi ina chang min chol ti ri ani hi ati chuan Mrs. Jang chuan an chan ro pui hle ani chu han en le to ila min en ko tu berinya kalo boy theilu to kalom ti in kingwei chuan apples te chu a en ngala iraya wa angve Miss Jang ati ta hlau mai Jang te no pa chu an hlim le to viawa ani mo avan lom om ve engtin nge ni the he pathian min pe te hi kalo lom lo ema alo lom om dai zo ka ni hi kan lom lu tu kanya o ti in an hlim lu tuk chu om ngai na po an shelo zo ka kingwei chuan afia nan damdoi ina in entir ngal don nya ti in a thaliama Mr. Jang chuan ole nangma anga mel chale fel hi fanu nei ve ila kan ti khop mai ti in an tho dun ngal tur thu chu an soi boka an chuak dun ta ngal Miss Lee chu lo thin rim viawin Mr. Huaw la ka chang da bo che ka tuma tuna chuan mo kor I hak ngei theina tur khop thil tha ka ti sak le zok si che ani hi ati nuap liniu po lo lut ve che in Mr. Huaw hei thil thlen dan she tu an oma alo ti wages ka alo ni a Miss Lee hian heng ei tur te hi thlau vek tur hian min ti a Miss pakhat khan acha ati to ka ti pon thak turin min ti tlat box ya alo ti kingwei pon thil omdan vel chu aman chho nga la Miss Lee chuan Mr. Huaw ka fiam vel mai che ani kha ti ringotin Mr. Huaw chuan fiam thu hi kan fiam na te nat na tur ani chuan fiam thu ani ngai lo ti makin Miss Lee chuan Miss Su min ngai dam ro ka fiam mai che ani kha o te chu atili a kingwei chuan Mrs. Jang nen khan lo in shelo lang chuan I thil ti swa zong hi kan chunga atla don ti na anya chu tiang chu in fiam na ka ngai lo alo ti ve mak baka I thil ti swal te ngai dam tur cha in mi fel lu tuk chu kan ni bik lo we ti in angai dam du ta bik lawa Mr. Huaw chuan ole nakto ka chang chuan nai lo ka langai to lawang ti in aban ta maka Miss Lee chuan Mr. Huaw kapa in company ya hian a tho hlok viaw sin kapa wangtal po in min ban su ati chuan Mr. Huaw chuan apa in kan company a tho za chu pelet ula he mi tenen hian in nam hnoi angai to lawang ati zui mak Miss Lee chu a thu noka kingwei chuan lovon chu tum de u ma se angai sak du ta bik lo bok